lo nei lo pasal tha khotin thanga bung som ni le pahnih na thangte chuan an khua a thlena tangin ni hnih na chuan khaw sawm panga lai mai tang chuan lal leh upa te pasal tha pakhat theuh an lo kal khawma sam thang khua chu tunim hunah chuan lu seilal ta zinga khawnei lian per ani awang chuan aza po an za hle mai chumi pia chuan pasal tha thang ten la kol zui bok nen lal dang te po chuan an chung en fek mai ani hemi tur tan hian abik takin lalin po mi zavel lai leng thei tur chuan an lalin chu an lo zom vek boka hemi rual hian saimoi le kholian a po ron kal ve in an hanin mukhom le chu an hlim kher mai anin hmu lo na chin po reita a an thil ton te soituran nga boka niang trong in chu reng reng in an lo thlen zan chu hunan mangrala khotin aiwa kal khom te po atuka arorel tur ani chaw wangin an thlen tir ni chuan lalin lian taka chuan inkom khom na hun te nein an hlim tlangin poi ho han sam dar chu an chak hle lomani ti an tong kam le an che zia chung siat hlom fek mai chu zan ma saber chu lalena ti ti in an hunan mangrala atuka chuan khotin ayo kal khom te chuan ro pui han rel than ta thangte le thian te po lalpa in telve ngei tura ati tlata wang chuan an telve a sam thang lalpa thuak tha le mi chak ti taka kai hroi po a kai hroi hne ngang maya intika kal chhunge tha ang ti chu an han rel mas sabera an thu amum hle thei meu lova a thenen ni hni nuwa a thenen ni nga nuwa a thenen ni som nuwa a thenen ni som hni nuwa an tia an rin ta nuai mai sam thang lalpa chuan ngoi turin kutin han sa pa chu vele khotina kan pasal tha ten enge soidu in nei em an ti chuan khotin pasal tha te chuan an han soi diata ma se thu chu amum theilo atopa chuan thangte chuan khu khar khar pa chuan pok ba sangam chi ani don lova engkim inpe ata kan kal lo chuan kan ti sol thei ti kan hriat angai tun tum kan in do dan tur hi adana dang ti hriat turania kan hnei lo chuan poilal te thun hoya kan kun kum kho tong kan farnu te kan nu pui te po kan ta an ni ngai lova dal dang ta ni to don ani lal ni hian omzia nei hek lawanga chuwang chuan alo bera ni som ni tal khotin kanin bo sai lo chuan pong zoma wanga ti sual pal om thei laka kanin beng zo lo wang ti ka hlau len lo ve an ti chuan dikan ti em maya rotna tha dang tak lawa chuan thangte rotna chu an kaltlang pui don ta ni thildang nangte po rel ngalin khotin pasal tha ten ma an hruayanga thu amum that thei jok nan thangtian in do na hmuna kal zong songte in do na hmuna kan chet boilo nan le ma fel zoka kan lak theina aruam manna noya kan kalanga thangte ro manna ang zia zelin khotin pasal tha ten an naute an che choti ranga in ral saya umpal po kan boilo nan silai keng mun thuma thina mun ni in ma an hruayang silai keng lo ten an do tanga silai keng mun thuma thina mun khatin nuan dol bokang silai keng ten silai mu kan seng thlon tur ani lova sutiang tur chuan ni som hni kan in bol sayanga in ral sai kan masak chuan silai keng te laka keng lo te silai mu lo so zel turin mi pahnin silai keng kan chhom zelanga mun khata in om tur ani lo silai ka pha ka tanga alan chena tangin kan in zar pharang trioluya kan in pomchil ani chuan chemba ka mabul chang tha emo thingril hriam tak kan keng tel theuh tur ani kutle lam olbik lo turin kan in ring tel don nia chutiang tur chuan ni som hnia sam thang hi lai ni berboka khotin tlangwal ral kai thei chin zong song kal khomin in sual kan zirang chuhuna kan tlangwal te zirtir turin pasal tha thang te lo in ring sela adang chu kan thil ton azir selin ma kan la don nia khodang local thar tur te anom chuan chung te po a kho hnai tu bermo phuna ni ang
in hnuk dok du kanomani poin arang lama in siat tir ani turani ti in rorel chu han ti topa mani kholama an hota hloma thangte te thian ho po chuti ani hu khom ta chu in rot phorin mani dewa samthang upa settle to tak mai silum tu tumpang chalbe an rel thutarup mai an phur tlang boka an lung di te po an lomang hil thel maya tumpang ram suwa ma zan chuan ram pare le moi pui tenen lalin lama mam pui kan tur chuan an lenga leka pui a thuin sena khabeliam changin chu zan chu anom khom to a an hlimber zani turin lenghon ara khon hu po chuan an lakhivun lomai atok maya tumpang ram suak tur ani wang chuan chu zan chu an am ve hle te poni mana zanlai ar khon ma hret chuan an tin thei ta shrama zolbuk lampo an lo mure thap to a an ni thian ho po atoka tumpang ram suak tur ril ru puran chung chuan ton manglama du ber tong turin simit an khar ta hloma wartiana thole thlapin mani in lama in siama an ho sok bak chu khoidang ma peng koi lo le nufual bik om lo chuan khokot chuat a chuan rei lo te an kim le thap to a thangte chuan ngoi lok te u hoi hi kan som ve do em ni ti in a thian te chu han rona baka ram hnoya engtin nge ama a om ti le engmo hriat tur om takin ti thua hroi ve chu an ril ruk ani a thian te po chuan mam pui nun na tan po thilpoi thei ani wangin ang thria chian chu an du ve bok nen hoi chu an som le loka ani poin lo chak ve bok nen alo du ve mai boka ti chuan mako tak nei chung chuan si pui rom pan chuan an kalta a tlangwal tha the tho ti taka tlai thim hmula thlengin reilo te a ria buk po an sual zo maya thangte le sai moi chuan an thian dangte buk an sual chung chuan numa en kwal pa in tlai chawhme tur han dapa tumpang hnek po chu alo om chuk maya nuthar deuh le lui deuh te a inpawlh nuk maya sipui thlen lo lo than ti wang chuan sipui thleng chuan an vakala rin ain si chu alo lian hle maya saimoi chu nui ver pa chuan heta hian ani mo kan hming thana tur chu ria ru ni lo rem ni ti in nui hak khaka sanu po tam hle mai tumpang hnek baka sakai hnek te po chu an hmunuala ma se nga ma phei chuan an ngai lem lova phim khura ro an ngai hle don ti chu in sil non le ngai chung lo in an tha chiang hle mai thangte do na tur te enin thangte do na tur po chu holok sa vekin buklam chu an pan vele ta a vanesiamin sakhila an kap hol hlau maya voin tlai chu sakhi chek nen por el euin buan bar nge do ne sakhi chek nen a por tak maya chon e zo nu chuan an vokal na lam te sanchin soi hovin sena phur tuk chu silai chu la in zana chon kalatum vel kol le a an han dang der vel nen hoya kumtam tak nui to ngai lo po zukhive suk theyamole heti la hian he tumpang hi be se ve dang khwal du om lo pani sairal anti mai alu po album tiat lo anti thin nge mai le tui pui pasal tha pathum le tlangwal dang pasari mot mai chuam be se ve in helai mun hi anon pan ve mek buka enge thleng dom hre hau lo chuan sena kamliam changin chu zan chu annui tlek mai ni zan lo ri tak de nu chuan anni po atuk lama tumpang chalki von chunga hlado cham ngei tura in bot sai chungen mutsa in rel ve ta hruipui unaw te po mi som the tho ani boka thompo ana ham ham kher mai sipui hnai taka chuan buka no zar doi maya atoka thangte te thian ho po sipui lama an be sei tumpang ki kara sar zam nge mai chu chanchua in be sein buk chuan chu san veka sipui an thlen chuan thangte te do in an thu thara ren thut ma chuan hruipui thom chu ron thom thlaham ham mai reilo te a sipu bo an ron lut vata anni aya massa zawk an lo om chu hruipui pasal tha du am tak mai chuan ngai thei te tat lo mai ma se engma tilang chuang lova ron be in
fel takle thatak chuan an be bor bora an opna eplama chuan thangte chu an do ve mol mol hloma an en le shrek thina thil tam tak soilo ma sila an kara chuan in elna ro pui thlen meka tu khuwa in nge kap zawk dawna tu in nge tumpang chalki chu hon thei zawk dawn kan la hriang chu an in kar boruak chu soilo ma sila in elna pia in eru tak chung chuan tumpang chu an chang ta hloma chonu hera chuan saimoi chuan heta kan ni thum zongin omzia om lawang a hnu suila kan ti fu zawkang ti in a thian te chu han rona an ni po chuan hetia thut rang ai chuan ti in tumpang hnu chui tur chuan thangte tang chuan an chuk sap sapa tumpang hnu chu atam hle maya khoilam nge kan suyang o tia an han tlek khol that lai chuan huai reuh chuan hetilama hian a hlo topang a hniak po thar a ron ti rewa chulam hniak chu chui tur chuan phelai ang khai ta thui po an kal hma chuan sapui rim chu an nam huk tan maya thomi chaile tumpang bom tu ran nung po an je hut put mai phim phur le zol sawin an han chui phei ngal char chara kalpa a nima pe te chuan a chil po alo lo sawung phung theiloma korte kama a kehnek te chu a pherven vung mai an hma maya chuan a om to ti hria in phim phur le zolin an chui phei ta a chu tumpang chuan an ma ni chau ni lo ve tu anei ti a hriat tak mai chuan tumpang hnu chu chairal hnu chuan a chhil tamau mai le phim khurangai le zol ta hle mai thui fe an chui le hnu chuan sairal chu a peng ta tlat maya ang tho huai mai ma se akal hlang em ti chu ngai to thamani sairal a pena tanga reilo te a chuan an ma a chuan an be sei tumpang chal nge mai chuan thingbuk bom nim chu alo pet ning loi maya chu fele an silai te an dara chuangin phim khur tak le uluk tak si chuan an ve pheita thangte chuan a be sei aya an hlotlin ma dona a hreta wang chuan a ril ru chu hlim hle maya tumpang la chuan ve tu anom ti hrehek lo chuan lungmong tak chuan nim chu pet mo maya an kara lam som thum tha or chawane tawng ti chuan thangte chuan tan manan siam rem sawa voi khat ma asilai ka in ala thel ngai lova asilai la tor ngai bok hek lo chutiang taka silai uluk chu ania asilai ang hi chu nei pha pon om meu lo reng ani tumpang zak tu atak mai chuan an tin wanga akap deta zor mai atum chu fu chiang hle mai tumpang chu pai chon maya ma se sapui tan han thi pui thamalani tat lo chu vele saimoya silai pok vele ngal thoya kholian le sen silai baka silai ridang alo om ve ngal zot boka thangte te chuan silai muthun pa chuan an tlan phei ngala amun an thlen rol deuh tho chuan hruipui tlangwal te chu an lo thleng ve chop chil ngala hruipui pasal tha du am deuh khan kha chu kan sa ni e ke man thalpo ka thla ma saber aron ti tamai saimoi ngai dan ani talo na samai in ka ma sak chu ni se ke ni chuan thal kan thla ho lowang le aka phasatu berpo kan thian pa ka ba ka adot le po ke ma khani chumi ma chuan eng silai ma arilo ri pom hek lo are chiang tu in ni kha an tilet ve sala hruipui tlangwal te chu an tam zawk awang chuan an por ta hle maya hruipui tlangwal te chuan tu ka nge ti chu kan tha chiang lom kan pasal tha ka nge ani kha anon ti ve clear saimoi bok chuan ani silari sok ma saber kha heda tanga chok ania inomna lama tangin awa chok silo ve an tilet ve le a hruipui tlangwal pakhat chuan inomna lama tang chok mo ti tur khopa du am tura kan ngai lo cheu simule aron ti tak khera chuan saimoi thinter te ka sok le ta peka thua soife indu lo chuan engdiang po in kan so cheu nia in sa sok in ti pon kan chowa in ka in ti pon kan cho thodika kan tlan ngai lo thodik jok chu kan ding chang mai don alom atita cheu maya hruipui pasal tha chuan an ya nu local ta che in malbenge idua asama in sam aron ti chuan thangte ngai dana pelve tatlat mai
asama in samngat le silai telovin kan in sam siang ani mai lom aron ti ve ta burum mai hruipui hola tamjok ni awanga chak nge in ringin an pasal tha chuan ani le lo chak lo ta ula aron ti chuan sena chuan kan lu hi in salama in tar vekanga tumpang point hondonia alo ti thuaya ani lo chak ta ula aron ti le kholiana mizai dam chu aron tong chuak ve ta tu ma damin in chuak lawang alo ti muk maya soibel tur om tolo silai telovin pating le patling anin khoi noi don ani thangte chuan hoya nang chu khata khan lo thula milo endon nia ati chuan hoya chuan lo du I kholo mai tun ma mi chak in sol thiam ni thin ani bok nen ol bik ni chu alo du reng lo maya ani chuan ti in silai te chu da in an chempui nen chuan pangale som chu anin ve kol ta thangte chuan in thil ti hi in chhir lo sham ka bei sei antiram mak maya sena chuan alema in sol chirngai lowa hetia ti pui turan om te chu kan ta na thal tu ka lom alo ti sam ek mai boka anui put maya hruipui lampo ronin hor khomin anom ding tau maya anron hol ti tamai chuta thangte chuan aku jungtang pali chu chunglama chuan an phar chawa saimoi le kholian re sena re chuan an lo zir thin ang chuan an hanan rem ngala chu fele hruipui pasal tha pakhat chuan khai o in zo fel lot yang an ti tuara chumi rual deuh thaw chuan an ron tlan pheng hal boka thangte chuan khaile ati ve tur mai voi kat han vir kwal soka hruipui tlangwal pali te chuan an dul le dar kak doi mai von chung chuan an tu sap noi maya thole torin chakna reng an nei tolo ti hriat tak mai chuan an rum tlok maya hoya point tlangwal pakhat chu lo thal ve der boka hruipui lam chutia an rola pangangot mai an tlunghal chu an tim ta dui maya an pasal tha pahnih an hliam tel bok nen ti fu lo chu nen ti ru hle to mai senala fiam tu du ti taka kholiana khan an dama phal silwa in ti le ila ti na nui ho maya hoya chuan kha o pasal tha thangte le thian te hi ti boimi kan hlei nem ati cham pasal tha thangte chu an lo hrenangin mai masse an du amrota tongkaman che sol ta sia an ngam lo chala chilan hnomani ti chu hrema se hruipui pasal tha du amna wang chuan tumpang chal hondon lo ai chuan thi vek pon thlang jok to mai ani thangte chuan ti khan in du tok don nge dotin in la tang don an ti chuan chutia an laka zang an tongkam om ta ka chuan tlom ti lan tir nan an pasal tha du amati lo tlangwal pali te chuan an chem chu an pai thlata chu vele pasal tha do ma chuan doi je pho thivek ro utile thangte chu sa chok mok tum chuan aron vai phei fuam mai chuti maya thangte hi han sa chok thei mai chi ani lo ti hre chiang viom ma se adu amna chuan an orkal tat to siani chutia midang an tlom ta ka chuan thangte ti lo chu an chol ve tawata ani pani in sual chuan thlir ta thap mai thangte chuan khoi ve du lo chuan aban ron vai chuak piang mai chu lo bumin alua chuan alo khong lo zela chuti thlir mai chuan tuibur hmom da don alua khonna vel chu apong el ulto mai nakina chuan pasal tha du amapo a chau ve ta hlem maya chu baka thangte an alua khonna wang chuan alu chu a hai chu to mai ani thi ai chuan ti in a chem chu pai thla in mingai dam ro kan he ngang lo che ni e hetiang hian ka tile to ngai lawang ti in a thing thita rup maya holiana mizai dam ero a thin lunga dam kin velo niang aron kal pheya chu pa chu a hnek thal thoi maya dot chiang lu to ka wanga I thian boral ta ten na hi I pikir le them antia ka that ngal lo don cheman le ati chuan sela chuan lo domin e thin pa atoke in sum sham ro atlom to kha lo ti lo phei se chuan bungtam taka chho du nge yang le chutia an tlom ta ka chuan thinrim zui tu ma omlovin sa te chu chan hovin thangte te buk thleng chuan an thir thlak pui feka an thil ti dik lo wanga in chhira ni bok nen in hozui lem lovin thatak chuan an on tlanga sa te an thir thlak pui zo chuan an in thlahung bok nen kutrok chuan an khua hruipui lampan tur chuan an hota an ho nu chuan thangte te chuan sarhing chuan ur tluk maya
khatia silai arik tak ula chuan sairal khalo tlan chhia chu ni in ma se asapel ber mai an lo ro mui ham hria chuan thangte te bok chu kal hualin arum le ham thina kholiana chuan aril tramania ti in saru than khatta chu lungpui chunga chuan avada a chude chung po chuan alaron vel kwal reng maya ma se na kina ai ve mayang ti in zanrei ve to nen an mut santa a chu hun chu alo changam ni ti tur chuan an mut tuilai chuan buk saka chuan aron rum to hum maya chumi hnu loka chuan buka chuan aron zong lut tamai silai le chem chu hman ni to heklo andar hak maya an buk ta chu ham thler veka achung ta chu a hai ta fai vek mai boka thangte chuan chuti tak maya sakai huai sar avoi khat riat na ni a chutia an mutui lai aron ti har chu soilo an buk po za mi lawa aron lu khungam chu athinarim hle mai a thian te chu han ko diata an lo thalom veka he sakai hi zirtina pek hlak angai ni hi hetiang ema sakai huai sar te chuan dam reng an phulo ve ti in sakai hnunglama chuan awazun hnala sakai in thangte lam a hoi ve le sena chuan alubora chuan alo chum bur maya sena lam hoi ve le kholina chuan anak ding lama chuan a chui zot mai boka sakai po rak tur mai saimoyan abula long chuan alua chuan alo vom ve bur mai boka huai po chuan a mei chu potin alo von ve tang mai boka engang poram huai pasal thani ma se ami chauta hi chhire tha hria ni tlat mai sia mina mai ani silo mi aya chunglam khuanu vo bik ani tlat ani a chawlo tur le ati boilo top tur lo ti boy ni chutia be seilo lam atanga uta tor tak zota chuan se tur ber porhelo chuan ein her kwalta zak maya huwa po chu ron va tran ta der mai hetia an boy sung hi arai lo hle maya chutia khuaron eng taka chuan thangte chuan dam rang tlak ni lo ve i hoi sare mai tina kia chuan awa man thutin buk chunga an le chuat voknan chuan hmang tare maya an buk po dak ne hle mai reng ani thlale meu chuan alu po lo som dup ta hian ani a chutia an boy zual lai are chuan wavar to nen rongbol an pheta sapa buk po swale to lo chuan bek te ang deuh hian an zar vele tamaya an tum aya hma in lotling ma se boina neu wang ro chuan an ha ve hle mai huai po an roi ve chan ing thom ma om lovin thian thatak an ni phata a ma se na kina huai hian an thian pa kholina hi thatin midang te po tha vek tum chuan ala be don ani ma se a thei emangem kala riang chu an lal fanu po huai hena pe in sheom tak in lal fanu hian hun mang don ani